Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tukina kan ngaihthlak tur chu Pathian hnen atangin enge kan beisei ang tih a ni dawn a ni. Pathian kan rina hian engkim a ti thei tih kan hria a, kan ring bawk a, kan tana tha tur, tuarna kan pumpelhna tur, kan hlimna tur, kan thatna tur, kan damna turin thil a ti thei tih pawh kan hria. Mahse, a ti duh a ni tih hi kan ring ngam lo fo thin. Amah thu thu alawm tiin engpawh thleng se inpeih turin rilru kan inbuatsaih thin. Ni e, a thu thu a ni tak meuh mai. Chuvang tak chuan a ni, ama thuin kum tam tak kal ta ah khan Isua'n Kraws-ah min tuar sak ni. Vawiina i damna turin, naktuka i damna turin. Hetiang ni lova hrilhtu che chu rinna ni lovin rinhlelhna zawk a ni. Mahse maw, Kristian nih hi hrila ka himna damdawi ni se, mi indam a duh avangin Pathian a zui ang. Hausakna leh hmuingil ngei ngeina ni ta se, mi in hausak a duh avangin Pathian a zui ang. Thilpek petu aiin a thilpek a thlang zawk ngei ang. Harsatna tawk miah lo ila, kan rinna hian chhang lian tura nawrtu a nei dawn lo a ni. Lal Davida pawh hriak thih a nih hnu khan harsatna tam tak a la pal tlang thin kha. Lal Sawlan thah a tum a, a veh lai khan chhan chhuak theitu Pathian lam a en tlat kha. Khawvelin hlauh tur a hrilh lai che in a aia lian zawk Pathian en tlat rawh. Ani chuan kan vela thil thleng te hi kan thatna turin a her rem zel thin. Pathian hian min ti dam tawh a, thlarava kan chan tawh sa hi tisa lan chhuah hun nghak chunga nghet taka rinna nena lo ding te hian hnehna ni chu an hmu thin a ni. Harsatna kan tawh chang pawhin kan tana tha turin a her rem zel thin. Pathian laka tang hian enge i lo beisei thin? I thatna tur a duh tak zet tih hriain nangmah ngei kha Pathian duhsak i ni tih i inhrilh thin em? I hlim a, i dam a, i hmuingil a duh tih i inhrilh thin em? Pathian tha, i hlimna leh i damna duhtu Pathian i nei tih inhria la. Amah atangin thil tha beisei la, tih damna thlarauva i chan tawh chu tisa a lan chhuah theihna turin rinna in lo puang zel la, a ti thlawn lovang che. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.